Ningani April ni ni tui nang chu Krista omreng hi thilti harsa bertejinga pakhat ani chang thina kan ti mak mo ani ti po thoma ira kan ni tin nun dan boy tak hian aluya minhuk thlain ti harsa kan ti ta mai thin ani tin pathian zui shim po hi phur rit tak ni angin alang thei boka abik takin mi tu ten emo iswa zui tura an shil non fo te tan phei chuan ani le zual nge yang chutiang sa khwa chunin omle ha thlak tak ni angin angai theya achan po thinlunga omin ati tir ni lovin pon lam thil ti chau ani thinwang ani pathian na du chu in mangai tonna in Nghet Inzawmna nei ania chuta chuan engma bel cha thei po ani lo chu Inzawmna chu ama in aron thlan Inzawmna ania aman aron thlang masa che a in nga na po mangai na le du thlan na zalen ani achang chuan grep hrui nen hian kan inzom ve thona a kan nun pumpui nen ero kan zom si lo thin ani lom ni biak ina kan in khoma kan tong traya thil dik le tha nia kan hret te kan tia nima sela chung lama ero thi nin kan in hretat boxi thu dik tak chu grep peng in ama a hrui pui azom ve ngot thei lawang che hian keima ni du thu mei chuan isua kan om reng thei lo ti hi ani pathian in minron mangai masa a om zia chu aman chet aron la masa ti na ni kenin kan lo chan let ve na te hi chu kan ta na pathian in alo ti masak to so khok mai ani thin grep kung in thlasik khowot tak po atur chhuat thei thin chan hi ilo ngai tu to ngayem azara ku mum lo lor tet te chu lo rovin ni pui aron thot ma chuan athang chun zom ri tami alawa le alo luma azung ten tui an hip lu ta chu tui chu grep free aron luang chawin akku mu ma te chuan aluang dar tha zela ti chuan thanna aron thlen ta thin ani atui hi grep free a le apenga te aluang dar lo ani chuan a grep po athang thei ngai lowang grep free le peng sang sanga luang dar tui nang hi kan nuna nathok tharau thiang hlim ang ani grep peng thi ro to ang po kan lo ni ani mai the ma se pathian Nêna hun man dun kan thlang ani phot chuan grep free atanga lo luang chuak tui nang ang deuh khan keima ni chunga tharau thiang hlim ron leilu ani anga chuti chuan nunna thar lo nei tharau lama thanna kan lo nei tan ngal don ani isua omrang du tur chuan du thlanna fim tak kan siam thin atula chutiang bokin kan nuna tharau thiang hlim tui nang alo luan lu theinan dilna kan thlen thin po atul bok lukabung som pakhat chang som pathum chiala tin jeremy bung som tum pakhat chang thum johan thon khat bungli chang som pakwa le rombung ria chang ko tanga chang som pakhat te po chiar bokang che heta hian kan hriat tur thu poimo tak enge om lukabung som pakhat chang som pathum chuti chuan nang ni mi swal ma in fa te thil tha pek na chang in hriat chuan in pa wa na mi chuan adil tu te chu tharau thiang hlim awa pedon em atia jeremy abung som thum pakhat chang thum mana kan he na lal pa lo lang chuan heti hian ati ani mangai top lovin ka mangai cha chu wangin lainat lain ka rwai hon che johan thon khat bungli chang som pakwa ama in min mangai masaka wangin kan mangai ani rombung ria chang ko tanga chang som pakhat chuti chuan ti sa om te chuan pathian an ti lom thei lo nima sila pathian tharau nangma nia om tak zet chuan ti sa om in ni lova tharawa om in ni zoke amai ro chu tu po krista tharau nei lo chu ama mi ni lo krista chu nangma nia om si chuan swal na wangin taksa chu athi ani tharawe ro chu fel na wangin non na ni nima sila mithi zinga ta i swati thole tua tharau chu nangma nia om chuan mithi zinga ta krista i swati thole tu khan nangma nia om tharau zara chuan in taksa thi thei te chu atinong bokang tharau thiang lim hi thanna thlen tu hresel tak le grep hrui isua krista Nêna min inzom tir tu ania ni tinin pathian Nêna tuna kan zinga om tharau thiang limi kan dil reng angai hle tharau thiang limin ati tur te chu kan thlamuan tu aniang johana bung som pali chang som paru atanga som pariat tin pa ka di langa ani chuan thlamuan tu dang ape ang cheu chatwa na in Nêna om turin chu tharau dik takani khovelin chumi chu an nei thei lo ama an mu lova an thria thek lawa wangin nangnin ani chu in thria in Nêna a om reng sia nangma ania chuan a om don ani
farain ka kalsan lawang chu in Nêna kalokal le ang kan Nêna isua thu apuang chuakang Johanna bung som panga chang som ni paru tin pa Nêna ta thamwan tu in Nêna ka tir tur pa achwa kharau dik tak chu alo thlen huna ani chuan ka thu a hriat tirang misual thiam lo chang tur kan ni ti min hriat tirang Johanna bung som paruk chang sari le chang riat nima zela thu dik tak ka hrila chu ka kal in ta na tha e ka kal lo chuan thamwan tu chu in Nêna alo kal don si lo ka kal le ro chuan in Nêna ka ron tirang ani chu alo thlen chuan swal thu ate fel thu ate ro rel thu ate khovel an thiam lo a hriat tirang thu tak zong zonga mi a hroi lu tang Johanna bung som paruk chang som pathum nima sila ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lu tang chu ama phua chopin thu a soidon si lo thu adona piang chu a hril zokang thil lo thleng tur te po a hriat tirang chu achunga kan han dar lan tak te hi chiar non le te tharau thiang lim ati sang sang te hian eng tiangin nge Pathian Nêna Inzawmna ngong anei theyang